Le zaninah Mizo Day a vawi khatna Zozan min hruai thlengtu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Kan hruaitu ten hei upain hnung lama sabar an tih ang maiin zaninah hun tha min pe hlauh mai a, lawmthu kan sawi nghal a. Tin, kan host chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. A tir atang hei boruak zam takin min hruai a, tin, aa kan QMC President he program hawnna neitu atangin zaninah bul kan tan tha a, Lalpan min awmpui a, tin, aa kan thu ngaihthlak te, kan zai ngaihthlak te pawh kha kan hlawkpui tlang hle in ka ring a ni. Le zanina kan ngaihtuah ho tur thupui kan chan chu ka chan chu khawtlang nun tih kha a ni a. Zaninah hian a sawi awm tak tak upa te an awm a, aw ka sawi phuai deuh nuaiin ka ring a, engpawh ni sela ka sawi chhun chhun te ngun takin min lo ngaihthlak sak turin kan ngen bawk cheu a ni. Nichina kan thusawi tu hmasaina sawi tak ang khan keini Mizote hi Kristian sakhuana a kan lo in leh hmain missionary kaltlanga Lalpan min rawn zawn chhuah hma pawh khan nunphung mumal tak Culture, Tichuan, tihdan phung pipute hnena tanga kan lo chin than, tradition kan tih mumal tak kan lo nei sa a. Chu mai chu a ni lova, inchhungkhur inrelbawl dan te, khawtlang inrelbawl danah te pawh felfai tak kan lo nei sa a ni. Kan khua a te a ni emaw, a lian a ni emaw, kan lal a ropui emaw, a ropui lo a ni emaw, inrelbawl dan, governance, mumal tak kha kan pi leh pute khan an lo nei a. Kan hriat thin angin tunlai. Kristian kan lo nih hnua Biakina thu tha la tha thlarau lam atanga kan infuih phur a, kan indawm kang a, kan inzilh hau ang khan ang hian khang hun lai pawh khan Zawlbukah an lo inzilh hau thin a, an lo inchhawm dawl a, an lo infuih phur ve thin a ni. Chuvang chuan kan mi hmasa te phei chuan Biakinn hi thlarau zawl buk te an lo ti hial a, chutiang deuh chuan kha Pathian nung leh dik an biak hma pawh khan kan khawtlang nuna bet tlat leh a nghet taka kan rilru a awm a chu zawl buk nun kha a ni a, chutah chuan zawl bukah chuan thalai zawk ten aia upa te ka atanga thuchhuak an chang thin a ni. Nichina kan sawi tum hmasa sawi tha ka ti em em mai chu, upa in chu chu ti rawh, kha kha ti rawh an ti lova, chu chu tih a tul a ni an tih kha kan pi pu te khan tih a tul an an aia u tena tih a tul tih an an tawng a nih chuan an aia nau zawk ten ti rawh tihna ah an ngai a nih chu. A lo ropui ti ro. Tun angah chuan a nihna takah kan intir deuh dawr dawr a ni. A zek thu a cheng lo ve. Kan khawtlang thil tih, kan kohhran thil tihah nu leh pa ten a room a inkhung reng suh u. A laptop a ni emaw computer, phone in tiraw kan tlei tawh a ni. Tleina tur hi a tam ve bawk a ni. Kan kut pha atang hian khawvel pangper lehlamah kan thleng tawh a. Engkim kan hmet chhuak thei tawh a, kan khawtlang thil tihah te, kan hnam nun ah ni pawimawh a han feh chhuahna turah te pawh a nihna takah chuan tih a tul a ni tih ti tawh lovin ti ro tih tawngkam hman te a lo ngai ta a ni. A enga pawh chu ni se, kan boruakin a zir vang te pawh a ni anga kha kha chu indah tha lawk teh ang. Chung laia an khawtlang nuna Rual u zawk te leh upa tena an sawi thin chu thalai te hnena an sawi thin pawimawh tak pakhat chu nu leh pa pawisa lo chu an ding chhuak ngai lo tih hi a ni. Nu leh pa pawisa lo chu an ding chhuak ngai lo tih hi Zawlbukah khan an lo sawi ri fo a ni. A chhan chu vawiinah hian he he thu Ka rawn lak chhuahna chhan chu. Kan pipute khan thu tha la tha tam tak an nei a, hemi ber kher kan lak chhuahna chhan chu hei ram danga cheng khawsa kan ni a, kan nu leh kan pa te chu zirna run sang an bel lo chu thuhran. Leikapui an chhuak chiah hi mi biang biakna tur an bang bo nghal a ni. Kan hre vek tro. Finthiamna kha chu in dah tha lawk teh ang. Zirna run sang atanga an zir chhuah te kha chu thuhran. Tawng ringawt atang khan leikapui an pelh chuan an buai tawh a ni. Chutiang dinhmuna ding kan ni a, engemaw chen chu sorkar dawr a tulna te tichuan a. Khawtlang kan thian tha kan thenawm han dawrna turah te pawh tawng hi kan hman ber a nih avangin kan nu leh kan pa te an buai tawh thin a ni. Chumi avang chuan keini thalai zawk te, tawng thiam zawk te hian a zawng a za chuan kan pui thei lo a ni maithei. Amaherawh chu kan nu leh pa te hian kan hriat loh an hria a ni tih i hre reng ang u. Keini ai zirna ah an hniam a ni maithei, keini ai tawng an thiam lo a ni maithei, amaherawh chu kan la dai ngai lo, hmangaihna tam tak an sawr chhuak tawh a, kan hnam nuna kan lo ngaihsan leh kan kan lo ngaihhlut thil tam tak te hi kan nu leh pa ten an hria a ni tih hi i hre reng u. Chuvang chuan kan nu leh kan pa te kan pawisa lo va nih chuan ram changkang berah pawh awm mah ila, Kan ding chhuak dawn lo tihna a nih chu. A pahnihnaah piang sual nuihsan suh, pian sualin tlai luat a nei lo an ti. Ram thaah kan awm a, hemi chungchang hi chu sawi tam a ngai viau lovin ka ring. A chhan chu piang sual zawk te tichuan Mizoram hovin tawngkam tawngkau chheh mawi deuh mai an nei pakhat a awm a, chu chu piang sual an ti tawh lova. Voh bik te an ti a ni. A mawi ti ru, voh bik han tih hi a mawi a ni. Voh bik zawk te, voh bik te hianin ram tha ah chuan sorkar atang hamthatna te tichuan a eng eng emaw i enkawl tu neihna te eng eng emaw a tam tak hamthatna an dawng a ni. Tin, kha lam kha chu pianphungah indah phawt teh ang. Nungchang leh engemaw zawka tlema inchhui tluk lai deuh te a awm thin a, tlema lei rem rah loh hun lai deuh te a awm thin a. Finance ah a ni emaw, zirthiamna a ni emaw, kan pianphungah a ni emaw, a engti zawng pawhin rual ban lohna hi kawng chi hrang hrangin a awm thei a ni. Chung mite. Kan chhe velah an lo awm a nih pawhin chung mite nuihsan chu kan upate khan an lo phal aw zawng lo va ni. A chhan chu an dinhmunah khan engtik nia emaw chuan kan la ding ve thei reng a ni. Engtik nia emaw chuan kan la inchhui tlu ve reng thei a ni tih kha an lo hre chiang em em a. Kut ke a nia a ni emaw, zirna lamah a ni emaw, kawng chi hrang hrangah keini aia dinhmun hnuai hnung zawk te, An nuihsan ngai lo a ni. Tichuan a tawp berah pakhat kan sawi leh duh chu a bik takin hei hi thalaite kan vui leh duh a. A chhan chu thalaite kan sawi fo na chhan chu lei lam chhiar danah hun an la nei tam zawk a, thil tam tak an la tih theih zawk vang a ni. A tawp bera ka sawi duh chu midang tana tanpuitu nih i tum ang u. Midang tana tan, midang tanpuitu nih i tum ang u. Kan Bible tawngkam takin midang tana malsawmna nih i tum ang u. Chumi ni tur chuan Kan thluak finna a ni emaw, kan rilru themthiamna nan te pawh a ni thei e, kan zirsanna te pawh a ni thei, kan naupan zawkna te pawh a ni thei, kan thahrui pawh a ni thei. A eng hmanrua pawh chu ni pawh chu ni se, mite tanpuitu nih i tum hram hram ang u. Mite tanpuitu ni tur ni turin hmanraw hrang hrang a awm a ni. Zirna runah kan zir chhuak lo a nih pawhin kan thahrui pawn kan pui thei a ni. Kan sum leh pai pawn kan pui thei a ni. Kan rilru themthiamna pawn mi kan pui thei a ni. Chuvang chuan kan khawtlanga khawtlang nuam siam tur chuan mi te tanpuitu nih tum theuh ang u ka lawm e.